a diary deuh thut phekhat dawn chu ania pot thla in rasur til enge mo laia hi ka a voice ziak ani mol nge mola yang a a ring dawhkan bik hnuaiah emai chuan a dah a thian te chuan Setuyama classroom change a hun to ania tin an lo awa an chhuak fel chia grade 2 zirlai ho an lo lut ve thung chu a thutna a chia chuan hmeichhe pakhat a ron thu a chu dawhkan hnuaia lehkha lo reng mai chu a hmu class so ve le chuan chu nu chuan broadcast room a pan ngala mic chu onin hello chhunchol pa a in lo ngai thla ka tan in host kuroda ka ni e ti in la an request then khat te chu a han zai tir wangwanga a lekha hmu kha a han chiar non le thin ka du che from Setuyama ti hi alo in ziaka min ti dirani tiro ti in a phun sep sepa a sakru hle Setuyama chu an skula mi palar berle chelo em me che ho star ron kul em boxi anitlat ama a hanin en china Japanese me che tam tak anglo takin mit mulian zet maya neya anime a achang tunu te angmain balloon biang puar pengpung deuh maya nei boxi email che e ti tu tong lo ma se iwa mil thave ti tu po atong chuang lo an skula mi pachelo ber chuan ani chu alo star angamo thil ni theini in a shelo a hodon chuan chu pa ngei mai chu ala tok zui le ngal alo en kor boxi thli te chuan asam chu lo chem lian siau siau ang te chuan a in hria azam tak zetani vanei thlak takin a chan thaber erinoi chuan alo ko hlova rang takin atlan ho pui rok rok Setuyama nen khan in lo inbia emni ai a omve ti po kalo shemya lova e lok erino Setuyama hian lo bem ta te sela engtin ngei ti ang engmoi soi ta se ka ti mai ani chuan ka du ka reng chia lo me chia ngai sak lo emai ami zia hi ka du zong chi ani lo enga tinge chu tyang te min zo te thuta a ka ti mai kuroda chu anui vurvura ina ho nu po chuan anun phunga pa ngai theilo Setuyama chuan alo du ve tak tak angem nge thil kal swal pal zok ni angle atu ka chuan tuma an om lo hlan chu in Setuyama te classin an phekok an da thatna hmuna chuan avakala Setuyama phekok chunga chuan lekha a chan letna chu avada kalome ma se min she thiam ro kala she chiang si lo chi a ti in a ziak meche pakhatin Setuyama chu alo bem meka midang du kalo nei to a min she thiam ro ti in alo narmak chu chuan school pumpui chu a fan chuak ngala Setuyama du meche van nei tak chu tunge ni ang ti in an she cha khlom hle a an thik ruviau hlombok kuroda I alo lai ruveng veng class an thak nu chuan lekha chu adong le a min sha chian theina an leng chuak du ni la ti hi alo ni a maka tilutuk ti in a ding zoka an lo en thap an sarin zona asiam lai tak mai alo la ni zui formula chu mi shil la tin alo zota a buai zo vek to si tuna chuan engma ka ngai to theiri lo tin a chang ta top erino chuan thil dik lo omem ni tin alo zota engma ani lo tin alo shil thadu lo I do kan chu kalorem fel sak mayang che broadcast room ma I kala hun le tonia erino in alo ti ta ka chuan manhmo takin atlan chuak zui ngal Setuyama lo lutin erino I chu alo en wangwanga engtin nge ka chan ta kang ti in kurodai chu azale chung to ale ka thon te chu broadcast room kota request box a chuan lo da to thin tur chuan a chang ta ringota ti chuan Setuyama po chuan alo chang let ve zel bok kuroda chuan thian angin bul chan photila mi inan shat ka du lova le ka thon mang hian inberi photang o ti in a som chum khat phe chu Setuyama le ka thon lo da tur kuroda I broadcast room atanga alo chuak thut nen chuan anin supal Setuyama chuan ka ti pal lutuk I that chuan ka kalmayange ti in alet vuta kuroda chuan box chunga chuan diary a zuk mu a ole min sha chian theinan he diary hi kan hmang tangkai don ya chuan
kan zia kha ve le ka bem liang che o Matsumoto ti hi alo inziak khai o ti swal pal chu ani ta chiang khop mai Setoyama an le kha lo thon thin chu Kuroda I alo ni reng reng lova a chian thaber Matsumoto Erino ikha alo ni reng mai me che sang kher thlor mel tha le nung chang moi tak a filawanga student union president ni theingat chu alo ni avazia lo tak alo lom ril ruk ve to te lul nen asa thlak bok si paper danga chuan kati palutuk thilkal swal pala omani Erino Matsumoto kanilova I diary po hi kalo pelet le mayang che ti hi aziaka Setoyama phe khok chunga chuan vada le tum ma si ama chu alo om kursi let le atum na chuan a impal tlu zui Setoyama chuan lo nga event vatin Hi Matsumoto chan nu ti roini alo ti o ni e ani chu I chan nu chuan ka chungchang hi asoi ngai lovem ni chan vak ngai na a shelo hle a o ti indik takin a chang ani chu diary chungchang te asoi ngai me alovamo atile shat lo mel do wa om ta ka chuan Setoyama hoi hai lu tuk chu a khongai letling ta zoka alo pilet chep tuang che ti in do ta soi ta ringot mai ani yes ka ha dam huai mai alo la ti zui diary hi lo pek let vat che ka du'a ma se hun ka nei lo em ani min she thia mang che ti ringot ziakin avada le a han in puan mai chu du viau ma se thilakal swal thui to bok si Setoyama la chuan alo la thu tak ro pui mai si a chan nu ang chuan lema chang chhun zom ta zel ringot mai ani Setoyama chuan October ni thuma apian thu te Libra ani a blood type B ani thu te chu a shilvika Kuroda po chuan ke chu April ni som paruk blood type O ti na lo chang let vele an ngai na chong te an han soita a the hormone ben chu an lo ngai sang dun ve ve le ngal ma se ama anga a chan thei tlat lo awangin a thil soya chuan a fim khur hle angai ani Setoyama in khelai te chu classroom atang chuan azuk clear le vung vung thina ani la chuan alo la muzui tlai khata ho tur chu apial palhui nen stepa nin toka ani chuan hetiang ringotai nen hi a chalo senior le junior angin thatekin kanin kom chhun zom don nia tin alo soma a chang lem lo thung nidang anglo takin the hormone hla chu Kuroda chuan chhun chot lai chuan a pleita a Setoyama chuan hlim em ma nui vur vur hian alo ngai thla midang hoin mak an ti rap thlak nen a ribur bur chi hla chu an ngai na ve vak lo ni om takani anin bere tel tela uile zo te an ran vul te thleng chuan an in shil kim to hle tlai kha chu thian ho in ti hlimna chuan Kurodai chu akal ve a Setoyama po alo thu ve kur mai an la thu dun zui an zinga pakhat chuan tun laia I hla play thin hi enge omzia ti na zota chan mai ngai na shat lo awangin a thian dang te chuan mi in an request anyang chu tiro ara pom hlom e mai ama ti chuan ni lowang an lo ti ta ka chuan chan ngai na hre si lova alo eliam ve mai maya anui lui vel ta ringot a thian te chuan Kuroda zai veila enghlange kan sakang ya no hla du deuh kha saila a ka thei hil dei to lom ya no nen khanin la thaem ai kanin chen to a tunge chu chu kan senior khamo o kha broadcast room a po thila soi chen kha omoi deuh kha inin chen to chuan mithar zon pui vati ngai ni chu an thian te chuan an chai zui luai luaya ani ero chu anui le ringot thin a hnu dewa chuan Setoyama nen chuan tuivot an lakna anin hmufala enga tinge hlai play thin kha Matsumoto request ani lovem ni I thian ten ara pom e ti a nui za siam nan an man lai khan nga tinge ingoi ringa inui liam mai mai I thian nu ni lom ni enga tinge khatia I nui za tir mai mai thin ngai dan te inei ve lovem ni soi ve ta che alau ti shoka Yuko I local ve ta ka wang chuan Kurodai chuan toilet ka zunga ti in do ta soi le ta ringota
a ngaina omlo ti melin se to yama chuan alo mel aw manom tak chia lo wangin koroda let le chuan hona du to thu chu a thian te bula chuan a soya chu vele chuan se to yama po chuan ho du ve thu chu alo soi ve vata an chuak dun koroda chuan se to yama chu a hnunga chuan a zui chut chuta enga tinge khatei kal chut chuta ti in alo zot le pek a ke hi toilu tuka chu wanga niang alo ti ringot ha thlak thin se to yama chuan azil zeka wang khan a in thiam lo dewa ngai dam te dil a poilo ti in kurodai chuan alo chang vata request box kha nangma in hong thin ti ro o ani le masumu to hi ka du ti hriang ti ro o ente ingai dan le iril ru te isoi chhuangam lo chuan mani in motivate thin hi apoimo nia kurodai chuan nui hak khaka a soitu nen chuan a in hme lo ti dewani mai thei seto yama po chu a lai ve dewa no pang bol local chu alo pet le sak bol chai va thiam ve a kurodai na ti chuan a hma chuan football club pa te katel ve thina lom ma se ka kel chhun zom ngai to lova kurodai chu alo ngoi ringa mi ti ti pui hi harsat viawim ni kuroda enga tinge in khel to ngai me lova te ti vela imi zia ke en hian I thutluk na isiam ma in ingai to ama support ang ti karing sa a seto yama chuan abiang chu lo khoin a hmui chu alo ti por saka alanui kur zui a chan chu kanau hi no pangte ni la in kanu in min boral sana kapi in min en kola ma se nuwa chuan adam thalo vele dei box sia kapala chu sumdo na lama aboi the bok nen in chung khur hi ka en ko langai ta a ka boi theilu tuka ka khel ve man tameu lawani ti ngai na om lawani e ati le maya I ti theilom eng moi soi tuna theilo angin langma se eng tiknia emu chuan ala thei nge yang korodai chuan alo ti ve tlat mai seto yama chuan koroda chu a en wangwang ringot thil tui deuh e hi chuan thalaki a poimo thinania status upload atan an thil cha ai pa chuan college an kal huna an zir tur te chu an soi hova erino chuan lo lam zir atum chan to thu soya kuroda ero chuan ala sha chan theilo thu soi ve thung iuko ve thung chuan ke chu chung zong zong a chuan belpa ka du ber alo ti le pek o section b mi kha ni mai lom a bem reng chi kha khatiang ka du teu lo ani nang belpa emo star te hi inei ve em ke chu ngai zong ti vel ai chuan le khazir lama in sorbing ri ka du a ani le nang kuroda ke chu ka nei lo shim shim ka oi lo I chiang chia mo an chan ho chuan an nui ho dar dara an school chuan sports an nei na chuan football tournament an bua sai dona class tina chang chuan an tel thei dona ni players zong zong in an chak chuan cheng sang khat an dong dona ni ti seto yama an a sha chuan lunch box pahni mana dai chia ni chu ti supin tel ve nge chwa tum ta ni diary a lekha in thon ton po chuan la kalpui renga ni tina an class a thil thleng thin te chu an in shil ton thin ani tlai khat chu iuko le kuroda te chuan hodu na unida chuan alo awa khonge erino alo ti SU meeting an nei meka thi in iukoi chuan alo chang seto yama chuan alo bye bye ve lo lowa kurodai chuan asa ema wang chuan a bye bye let ngam lo le pek to yonida hian erinoi hi adu ru deuh tlatin I she ve em karaoke zampo khan erinoi chu omse anuam le zwal tur atya sin erinoi hi chu a chelo ve em ani yonida hi high school kan kallai changdai to khan ka star dai to nia yu koi chuan lo ti chhuak phong maya tak tak mo kuroda in lo ti phok shu ma se tu ma shil su an chan du nina an du ve ve mi pa te chuan an chan nu tho erinoi chu an du tlat bok si a boi thlak kwal khop mai ni tin chuan roklam chuan ngai thlatel ta fowa me che chen khat chuan a thing a beng cheng bok si ti in kuroda bula chuan
lalung kwai de ulek te play tur chuan an complain a irinoi ero chuan nalati thu soin a thanu chu alo chanwat mi ten soisel chema sila ichakna chu hlodu mia su nangma le nangma kha dot in shil du su ti in diarrhea chuan aziak le a setoya ma po in chu thu ziak a hmu chuan in fui tharnan alo hmang ve bawk Yoneda chuan iuko chu amusement park a kalpuya soma a chan po apa in ticket tam taka pe a kalpui tura nei lo wangani ole tia a chan na chuan Yoneda chu atilom hle a setoya ma le erino te po asom thu soi iuko chuan kuroda chu kalve turin asom ve le thuai a chan po panga an ni chuan kapul te te angin an om lo deuh tura a be se ni kuroda ero a in cheidan tura alo boi ngal em em setoya ma chuan fomi hak lo chuan ilang dang vekani hi ti in asama lo chu saka erino lo thlenga hello masumuto erino kanya ti in setoya ma chu alo bia a kuroda chuan setoya ma ani hi ti in alo hmel sha tir ve bawk tuni kan voi khat in biak na animo erino in ati le chuan ani hmel kanin hmu chu alom ome setoya ma chuan alo tivat iu koi te po an lo thlenga an vai chuan in ti limna sang sanga chuan an chuang hawa setoya ma chuan teddy bear pakhat a khai chuak thei lo mai anei du song theu te chu ein an chol hova erino chuan poi harvia be mo kalo ti chia sin ma se karin nangi lo ni mia lo ti in setoya ma chu bia a thil dangan soi ka yang ti hlau takin kuroda chu lo in rol vata ti dangan soi da hlau mai until eina velan pai fai lai chuan setoya ma chuan cold drinks idu em ti na lo zota oh idu du kha ni mai ti na chang sweet red bean soup alo lak saka idu dui ti kha soisel suang che alo la ti zui oh kala in ngai me alova avan tui ro ve kuroda I makreu e enga timo mi ti ang hiani oma engpo ni mai iti theizel boka mi du dani chompui theizel hi amakati chutiang chuan kalo thina ni mo kalo shemia lova setoya ma chuan a hmui chu alo ti porsak le a anui le vurvur engtin po hian ikulani hi tia afaka wang chuan kuroda po alom hle a teddy bear lak chhuwa kha a hnunga wada sakin kha nei dai ro I hmuya khan thila kayania ti in a peta daya lim taka setoya ma le erino te sakor lema an chuan lai chuan arukin kuroda chuan alo thlir renga a thik hle diarrhea thil azia lai po in ami tuya tla hialani lekhazir ero chu a thul pha ngai chuang lova english a phei chuan pakhatna ani reng thin ani chuti lain setoya ma ero chu a fel le tlat maya amang ang chuan kurodai chu va bia in mimpuite ka fel thei to lawania avati tarngota alorem ti hnu chuan kan ina local maila ti ina som le a kuroda chu alo ding nga zota azak dewani api le anautical san a she thu soe wang chuan a hnial du le talova an ho tur chu hian no nen khan ani hmuhlol mai ani chuan le khabu pakhat alo pe a school pakhat akal du na chanchin inziana ani kuroda chuan lua harlu tuka ti in alo pombo daya setoya ma chuan yano chu amel zui vung vung thung inan va thlen chuan anaw me chano pang chuan alo lom vata kuroda a hmu chuan ibial nu ani mo pi a uina bial nu ron shwai honia ti ina auta chula grammar te chu anin zirtir ta a shatlo karin kuroda chuan setoya ma chu alo enle vung vung thin no pangte khan thingpui alo pe a tu inge impe masa jok che alo ti chut keroda chu alo mang ang man hle no pang chuan thil danga soile tak de wang chuan an chang ta lem lova zana chuan kuroda chu setoya ma chuan a thla ho a kalkonga chuan basketball court an kalpel dona chuta chuan ball alo om hlau mai setoya ma chuan kuroda chu basketball khel dan te azir tira avom dan tur te chu athiamang ang chuan a shil athiam lo ema wang le setoya ma an aron hnai ema wang chuan kuroda chu azam hle a avom thel char char thung
Setoyama chu Kurodai te classroom ah chuan a champa nen an lo kala. Erinoi history chu ho an lo dil ani. Kuroda chu azong rukwal dewa a hnu dewa chuan a chianu nen an lo lut. Setoyama le Erino ding dun an hmu chuan me chedang ho te chuan in mi an ti thu te chuan soiru sep sepa. Kuroda ero chuan a ti ve lem lo. Broadcast room akal tur chu yanu an alo bia a. Ma niai chua pui khai bial pa em ni tin alo zot. Chutia anim belai chu Setoyama chuan diary da alo tuma alo shefu. Ai ni love chan kan nia ti a Kuroda ina chan chuan anui suka. Yanu an nile maila kaladu reng che sin ti a asomero chuan Kurodai chan na ngai thlaman lo chuan ale tadaya. Ngun taka ay ngay tua nu chuan Kurodai chuan athil ti lai mek chu impuan na du ta a. Erino bula chuan naktuka mai chana thil poimo deo mai shil tur chekane ti na vatex. Erino classroom a alo lu chuan may sepa ni hian. Tukin zinga mi ka ibel pa imni inin biak lai kan ihim melu tuka an lau tivata. Nilove lian chua puya chuan min soma ma se apolai shimshima min du vang po nilavang ti na lau chang. Chu vele Kuroda chuan nang ba du tak tak tu che lo omta sila in tin ngay tiang ti na lau zot. Asoi tum chu Setoyama ni. Ma se iu ku chuan iu na da imni alo tivata. Nilove ani ren ka soi tum ti po ka shevek tu ma shil su ka ti che ka. Ivado teive alo ti tavak vak maya. Erino chuan inge omzia yone da chu inge omzia ti na lau zot let. Inin him nai veawin ka shia a iu kuina lau ti. Chutiang engma omlo min thik du su u. Heta du ka nei lau shim shim a lau ti. Anin nyal boy chauta a. Kuroda la in engma asoi man to bok si lau. An chan thum chuan an dar pa ta vekani. Anin becha lei thei to lova. Kuroda chu ayin thiam lovin shioma ti le. Setoyama chu lau kalin librarya a hmu lawa vanga alo zon thua soya. School in chung zo la chuan a chau pui. Aril rua ha ni chuan ti thoven nan. Ring deu deva outdoor chuan a shila. Han au pui ta chiam mai. Kuroda po in thol huayin ayin shia. Thil zep ka neya. Ma se shil ka du viang na in ka ngam lawani ti ina soya. Alua chuan Setoyama chuan alo chul sakle. Classroom a chuan chukin an ti ti li a. Ibial palhui vangim ni. Ichan te chu inga tingi anin hawa. Ai ni love. Ani ibial palhui hi ila du reng reng em. Let turin min soma. Ma se nun tharabul chan ka du thu soyin katnar ta zok may ani. Ani nang Erino hi iduem. Engmo. Inin mesia niday thei ula kati. Setoyama chu thau thutin. Kuroda chu awa fop ringot. Ani chuan alaw nim sona. Kati pal. Chu inge omzia. Erino ka shil lavang. Achat chu Setoyama chu achwak vuta. Kuroda po amuhil thei lau. An chian hawla an la in becha lei thei buksi lova. Nikhat chu iu kui chuan an omdan chu nuam ati lawa vangin. Kuroda chu ahlatlan plesak turin alaw nge na. Chu la chu ngay damdil na la alaw ni. Iu ko chuan Kuroda chu ngay damadil. Ani po chuan alaw dil let vebok. Erino po chu alaw tlan luta ngay dam alaw dil venghal. An pathum chuan in ngay dam tonin lim takin chu chun te chuan fakaw le theita ni. Chuti lai chuan thom siya in Erino chuan pon lam chua va ina. Ma se tu ma amulo. Request box sa diary lo ring chu angay na siya law dewa law king lut pa in at siyarta. Kurodai chu halaw ding vata. Ahlaw thon ang tia til chua tleng ta ni. Enge hi omzia Erino in alaw ti lut. Kati palutuk ti a changin zakle si ti deo chuan atlan chuak. Sports na chuan grade 2 ho chuan basketball an khela. Kuroda chuan ti vak ngay na asyalaw le. Atopa Erino chuan bol chu alaw pepe venol maya. Setoyama an azir tir lai ka she chuakin. Uluk takin bol chu avom peya. Net chunga chuan alut ta chay may. Setoyama po in alaw clear veringa. Alaw nui vurvur. Football lampo ahmu nomin thompo aring khop mai. Setoyama li apol te ero.
tuwanin an chak lo ta hlau maya Setoyama chuan thatakin ball chu a siam saka Mase Yunada khan alo pet over lwa awang chuan an chak talo ani Yunada shi omti taka alo omlai chuan Yukui chu zuk kalin azuk nema adu thu ti chu ziap lo chuan azuk shil ani po chuan alo du ru renga Yukui chu du reng ma se erinoi zok chu ngai ven ang chuan alo om dervel mai zo kalo ni a Kuroda le erinoi te chuan hoduna Kuroda chuan ngai damadil a holutuk kan no pan lai kha chuan min chan tu berini chen kha katan ing po ti huam ti ka sia tu ma ti nat idu lo ti po ka sia lom chapsu ti in diary chu a pelet an chan dun chuan thil engkim chu soi felin anin karpo a thale ta e a chiar man tak lo chu Kuroda chuan han kewa Chataka ti ka du ani tungne ini chia ti hi shat ka du ti hi lo in sia ka atuk chu chhun chol hun alo ni chuan Kuroda chuan broadcast room apana adoi zep thin na zong te chu pai thla in thu a soi ma sapota vuin hian ka hla du ber ka play do na ni ti in the hormone ho hla chu a play le ta a ado ka hnuaya chuan lekha a hnu chhia bok Setoyama ka ti palani reitak do ta kalobum sia wangin engtika emo chuan min la hovia wang ti sharang chungin nuam ka ti thin ema wang le a hlimum ema wangin kanin biak na kha ka ban san theilo ani thudik ka shilngam lo chia a chan chu min huat ka hlawani midoi zeple bum mangmai kan sia ma se tu na chuan in thupreng hi ka du to lo ani ma se min ngai da mangche tuna chuan erinoi nen in pahni in inril ruput mangte inin shil ton thei to ang Nozomi Kuroda ti hi lo in ziaka Yukoi chuan Yunado hne na chuan ani le tunge Setoyama an mei chedu aneyan ti kha ishaim ti na zot English class a thut na hnuaya thil lo ziak tu kha ani reitak chung tunge ani chia azong kwal thina ni ome ma se tunge ani ka shebik lo erinoi ni mai thei Setoyama chuan broadcast room lampan chuan a thei to pachakin atlana Kuroda ti in ring zetin ava aulut ani chu phok dewin alo hoi min ti derem ni he hi enge omzia ti in lekha chu awa mu thudik takani e kati palani Kuroda avan boy thlak tak ka ngak thei thlo to lawani engtin nge hetiang mai hian I top tir thei zok min bum tiro keipo in ka bum ve tho che sin tuna heti hian ti top mai du amo karel ru tur te hi idon ve lawem ni ishe thiam lo tak takem ni chiang takin ka shilang che ka du che ani Kuroda broadcast room boruak chu are duka classroom boruak kero abeng cheng hle chu impuan na chu no pangte le zirtir tu zong te chuan an lo ngai thame kani mai kan lo off si lo Setoyama chu azak ngat hle a ma se poyeti lo chu diary a thuruk te chu an thuruk lo ni chen ma se tuna chuan thuruk ani to lova diary a thuruk zia po chu an mamo to lo tlat Setoyama zonruk chu khado kana athuziak beidon ka du lo topsan ka du lo ti kha football khel aban san tak chungchang kha ani a achunga chuan tuna theilo angin langma se engtik nia emu chuan ala thei nge yang ti hi alo in bela chu do kan chu erino in Kuroda apuya wanga aremfel sakfo thin kha ani a chutia aremfel lai tak chu Setoyama khan alo mufu a chu thil ziak tu chu emoti in lekha thon kha alo thon ta ni chu thu ziak tu ngei chu a me chezon chu ani chu thu ziak chuan chakna pe a phurna a pe si a Kuroda I ani ti arin hlel ruk na po chu alo rei hle to alo ni a avoi khat mu na atang dai to khan Kuroda chu chelo alo ti dai to ni in alang bok a me chezon tak kha alo ni le zel bok si Kuroda hetianga top mai hi idu tak takem ni chiang takin han soite voile khata chuan Kuroda chu aron au chuak thuta o Setoyama mani inbum hi ka du lawani ka du che ka hmangai che alo ti tawaka Setoyama chuan alo kwa wat
Ole tunah chuan engmah thuru ka awm tawh lo bawk a our secret diary chu alo tawp zui ve ta bawk ani. Entu zung zung te chungah kan lo me.